kum tinin thal a han liam chowa fur ru tui tlatan tira hian hei tui pui tui te aron nuwa chumi tui nu chuan sanga man turin kalfo thina hekumin ame ni somhni panga sangni re somhni pahnia hian tuni thian ho po tui nuwe antia atui nuwa sangalo lutte man tumin sikul ban nulama kan tlan chuak veya na turin ain tui alo lakloa sanghaman tur atam lutuk lova tin henglaya kan sanghaman thin te hi hei tlapung sanghaman hi kan en ro pui khopa YouTube lama hian song lama chuan ngatun te lian pui pui pakhat po kezi ni kezi thum chuang te tin kha kezi som pathum don ang chi te pon han manania khang te ne na khai khin chuan ke ni lama hi chuan sanga hi om thot lova kal sanghaman chun te po ngaler te leng phar no te ngalim ngong rang kan tiang tere te tin amei dum thlengin henglaya chuan sanga tere te kan man thina chu tiang ang man tum chuan kan tlan thlaveya tin henglaya hi chuanin sanga tha a kan nei chu masha kan timaya chung te chu len hi chuan man hare ema bom formatea kal thei hi chuan bom ten an man thina kini ro bom nena kal chi rual kan ni velova kan ngam lo boka tin henglai tuna len kan den na chak lok te hi ni khobung branch way mele piate branch way me te na an hum hal lai te kha ania hum hal chin thlang lama hian ti hian dai dula te suar anga te len kan han teng ve a man tamero chu har khop maya sanga an lo tam lo nen tin len hi apoi mo khopa ke ma ngat phe chu ka len khon kar lo zaw lu tuka lung lutiat han nu chuan kan chaw roi zel maya sangaman hi har bi kani tin len den par apoi mo ke niang len teng thiam soi chuan par hek hok te yan kan han teng theive thin lova chuwang chuan sanga po hi kan man turu lo khop maya video hi lo en zel ula hei kumin hi me ni somni panga tanga June o July ni ruk voin thleng hian tum nga vel chu ka kal vea voi khat ang te chu kan hon ve thova amai ro chu tam tak taka hanin sem tur ka chu kan man lem lova anom na kan hlep ringot po hi anuam kan tia chuwang chuan kan sim hlei thei bik lovani so lam khothlang tui pui tlapung lam te anga sanga thapui man na tur han ni ve sela man ve hi chak om hun rem chang kan nei ni chuan tlapunga te po sanga man tu te po hian kan wala pheyang chu wachim ma chak om mai video hingun takin lo en sak ve don nia
lên rua lung du dòng về kim lai phát ra na lên lai đi dòng kha mai hiam cao nuôi nuôi kir dayan resilo lâu thiếu lắm nghe mình thấy các bạn sửa quy chú chú mày ạ anh bây giờ là đủ rồi rồi nhưng còn chưa thấp mấy lần vuông tàu cho bạn xiềng phái dấu này con này
chú mà lên brightness cái phải full lâu mi giờ nó đón tiếng hàn full lâu để tiên thái thái lắm thái để ồถ้าเราต้องไปฟูดปั๊บละ mà lên rồi này hay chưa